Sa zawrhna dawrah hian Vincent lo langin a sa hralh tur funin a buai khawp mai. A bulah chuan a nupui Sophie a lo awm ve bawk. An nupa hian sa zawrhna dawr neiin nitin an dawrah hna an thawk a. Vincent chuan sa chu peih felin anmahni dawrtu hnenah chuan nghah ka ngai a, min hrethiam hram dawn a nia tiin thupa a chawi mawlh mawlh bawk. An nu chuan hun i hmang rei thei lutuk, customer te an zahawm tia a hrilh lai chuan vegan sa hrim hrim ei duh lo rual lo lang thutin an rawn bei chiam mai a. Ran thisen a rawn theihin an dawr bangah thil an ziak rang bawk. Vincent chuan an zinga pakhat chu bei letin a hmai tuamna a phelh sak a. Nimahsela a thiante chuan rawn chhanin Vincent chu an sawi sa a, an kalsan ta a ni. Sophie te nupa chu an thian Stephanie te nupa nen lunch an ei ho a. Sophie chu a lungngai hle mai. Bank lama kan loan pawh kan rul hlei thei lo. Kan dawr lah in dawrtu a hmu tlemin ka beidawng tak zet tawh a ni tiin a thiannu chu an hrilh a. Stephanie chuan i lungngai hma a nih kha. I pasalin chingfel dan a hre leh em em ang, thlamuang deuhin awm rawh tiin a hnem ve bawk. Vincent te sadawr chuan dawrtu mumal a nei tawh meuh lo va. An eizawnna, an sumdawnna a tla chhe ve mek a ni. Chu a chhapah vegan hoin an bei reng bawk si. An lungngai nupa hle a, Stephanie te nupa pawh hian sa dawr an nei ve a, anni nupa erawh an inhralh theiin harsatna em em an tawk hran lo. Stephanie pasal Mark chuan Vincent chu silai pein vegan hoin an rawn tihbuai leh hunah che inven nan i lo hmang dawn nia tiin a hrilh tel bawk. Vincent te nupa chu haw in kawng lakah anmahni tibuaitu vegan pa kha an hmu a. Vincent chuan a su tlu tawp mai le. Chu pa lah chu a thi leh nghal a. Tum em em pawh ni lovin tual a that der mai. Vincent chuan police hnenah kan report vat a ngai a ni tiin an nu chu an hrilh a. A nupui chuan i a em ni? Silai i pai a, licence i la nei lo zui, police in an hriat chuan kan tang mai ang tiin a chhang a. Vincent chuan tih dan dang a awm hleinem tihian kalsan ngawt ila, police in an la hmu tho tho dawn alawm tih dan dang i hria em ni tiin an zawt a. A nupui chuan Kan chenna kan hawn anga, kan chansawm anga tha takin kan pek anga, tichuan hmuh loh turin khawpui dai femah kan paih dawn a nia, a ruang an hmuh chuan police in min la man tho tho ang tiin a hrilh a, tichuan chu pa ruang chu an hawn ta a ni. Vincent chuan vegan pa ruang chu a dawrah hrang te reuh te te in a chan darh vek mai a, a beng chu chhuatah ti tlain a ui chuan a lo hmawm nghal hmak mai. Vincent chuan mak a ti rilru hle mai a, mihring sa uiin a ei duh chu a ngaihna a hre lo hle. A beng lehlam chu pe lehin a ui chuan a ei leh a, Vincent chuan ngaihtuahna thar neiin mihring sa chu a tui phian dawn a nih hi tiin mu turin room a pan a. Nupui chuan a pasal mihring sa sat chu a rap deuh aniang chu living room lamah zanin chu va mu phawt mai teh tiin a lo hrilh a. Vincent pawh chuan sawi buai lovin sofa ah chuan a riak ta a ni. Zing hma takah Sophie chu thovin a pasal chu tho tawh teh hna tan a hun tiin kaihthawh a tum a. Vincent chuan ka taksa chak lo em mai, ka la tho peih hrih lo, nangmahin lo va tan mai teh tiin a chhang a. Vincent chu fereh san hun awm velah chuan rawn tho chhuakin zan lama a mihring sa chan kha a hmu ta hauh lo mai. Nu i khawnge vegan pa sa kha tiin an zawt a. A nupui chuan mihring sa kha dawrah i dah maw tiin a meng phawk hle. Chutih lai chuan an regular customer lo lang hlawlin in sa kha a tui khawp mai. Kg sawm lai ka duh belh a nia tiin a rawn bia a. Vincent chuan nia kan sa hi a tui khawp asin tiin a dang chu pek an tum a. Chu nu chuan khang kha ni lo zingkara ka rawn lei ang chiah kha ka duh tiin an hrilh a. Vincent chuan vegan pa sa kha a nupuiin a lo hralh tih a hre thei ta. Chu nu chuan khawi lam vawksa nge ni reng reng tiin an rawn zawt a. Vincent chuan, Umm, nia, Mizoram lam atanga kan lak luh zo vawk piar a nih kha. Changel leh favaiin an chawm a, SEDP nuaihthum aia an sem vaimim kha an ching seng lo va, an pe tel bawk. Vawk pawn nuaihthum man vaimim chi chu a lo ngeih khawp mai, a sa pawh a tui khawp asin, a hmui em em leh nghal a, tiin a lo chhang a. Chu nu chuan kalsanin Vincent chuan a nupui hnenah, Zingkara vawksa hrala i hralh kha mihring sa a nih kha, sawi darh chi pawh a ni lo. Chuvang chuan rang takin a la bang zawng hi kan paih nghal ange, tiin an nu chu an hrilh a. A nupui chuan a lo tem ve tawh avangin paih lovang a sa a tui phian leh nghal a, kan sumdawnna pawn hma a sawn phah mai thei asin tiin a lo khap a. Tichuan mihring sa zawrh chu tum loh deuhin an tan dawn ta a ni. Mihring sa chu a tui bawk aniang hralh a tla khawp mai a, Vincent te nupa bank account a pawisa awm pawh a digit a pung chho ve zel a ni. Zan khat chu Vincent chuan chuti taka mi duh rawn sa chu ei ve reng reng teh ang tiin mihring sa chu a ui sa bai hmiah mai le. An ei chhin chu a tui bawk aniang a chhing vang vang mai. A nupui chuan tunah chuan sa tui ber kan hmu chhuak tawh bawk a. Vegan ho kan that anga an sa kan zuar zel tawh ang, a capital neih a ngai chuang lo tiin rawtna an siam leh a. An pa lah hian a nupui a hlau lo nain a nupui thu a awih thiam si a, mihring sa hmangin an sumdawng tak tak tawh dawn a ni. Tuk khat chu an fanu chuan a bialpa lo hruaiin tuk hruan an kil ho va, nimahsela an fanu bialpa Lucas chu vegan niin a khirh viau mai a. Artui tak ngial pawh a ei duh lo a ni. Vincent chuan Lucas chu ngei ru tak chuan an melh a, a fanu bialpa chu ni lo se a ei chak ringawt ang. Mahse, fate bialpa em lo ei chu. Pa hmangaihna atanga chhut pawn thil tih chi a ni lo ve hrim hrim a ni. A nupui rawtna ang chuan vegan ho thah a an sa zawrh chu a tum ta a. Zan khat chu Pathaupui thlai zawrhna dawr nghaktu chu thah tumin chem nen a luh chilh riap mai. Nimahsela a thah tum pa chu a rin ai a lo lian daih mai a. Rang takin thah tumin a lut a, a aia rangin that lovin a chhuak leh thuai a. Car ah lut vatin awi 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 a palian lutuk Thah va tum ngawt chi a ni lo, tum loh deuhin min lo that palh ang tih a hlauhawm tiin an haw nal nal a ni. Ngaihtuahna thar neiin vegan ang chuan an insawi a, kawtthlerah auin sa ei that loh zia te an sawi a, lehkha semin sazuar nupa in sa ei that lohna an sawi chiam mai. Sa ei duh lo tlangval pakhat cher theu theu hi rawn kalin in thawk tha lutuk In tan ka lo tawngtai zel ang, nunna nei tawh phawt sa chu ei loh hi a him a ni, tiin a rawn ti ti chiam mai a. Vincent chuan that dawn ila a cher bawk si, a buk a rit loh tih a hriat hle si a. Bakah a ruhkawl angin ani hi chu hralh a ngai ang, mahse midang kan hmu thlawt si lo va, Tiin chu pa hnenah chuan inhmu ila, thawh ho dan te kan ngaihtuah dawn nia, tiin an hrilh a. Tichuan an inhmuhna turah chuan Vincent te nupa chuan an chang ta ran mai. An inhmuhna hmunah chuan Chera chu lo kalin chem nen thah nghal a tum a. Nimahsela hmeichhe pahnih thian lo neiin Chera chuan zan inah sa zawrhna dawr pakhat kan bei dawn a, lo tel ve ang cheu tiin an hrilh a. Vincent te nupa chuan an ruahmanna chu an pam tul a ngai leh ta. Vegan ho chuan sa zawrhna dawr chu beih tumin an pan a, a hmun an va thlen chuan an thiante nupa Mark leh Stephanie te dawr chu lo niin a bang te chhuchhiain an suasam ta nghek mai a ni. Vincent te nupa chu restaurant ah thil eiin an nu chuan midang chum leh thau zawk thah tur kan la hmu em em ang tiin an pa chu an hnem a, an pa chuan in inawm keimah hlirin ka that a tiin an nupa chu thu inbat sualin an inhau va, Vincent chu titauin an nu a hawsan daih mai a. Waiter chu lo langin Sophie chu a rawn hnem a, Sophie chu thlah hawiin Sophie chuan vegan a ni tih hriain mipat hmeichhiatna rawng kaiin an thlem kual vel a. Inah chuan hruai lutin a pasal ngaihdan a pel khawp mai. Mahse thah tur an mamawh an ṭuah lai ngang a ni a, a pasal chuan lo hrethiam vatin chhan awm lo a thah ngawt ai chuan tiin ka nupui i melh dan a dik lo tiin a that a. An nupa chuan a sa chanin sa zawrh tur an nei leh ta. Zingah chuan an thiannu Stephanie chuan rawn khawlin an dawr chu tu tih hriat loh ten rawkin an suasam thu chu a rawn hrilh a. An nupa in an va lang ve a, Police ho chuan hnuchhuina neiin Mark pawh a lungawi lo khawp mai. Police pakhat chuan Vincent chu ko hrangin Zo vawksa kha ei a chak awm leh tawh engtik nge in neih leh dawn tiin an zawt a. Vincent chuan kan nei leh tawh rawn lei leh chur chur ru tiin a lo hrilh bawk. Chhunah chuan mihring sa chu hralh a kal leh khawp mai. Dawrtu nei mumal tawh lo kha an ni a. Mahse tunah chuan anmahni dawr tum wine shop awm tirh ang mai khan an intlar leh ta thup mai. Mihring sa an hralh thei si a, tichuan vegan an hmuh remchang apiang thatin an sa an hralh ta chur chur mai le. Tuman mihring sa an zuar tih an hre der si lo va, mihring lah talh turin lei a ngai chuang bawk si lo. Hlep hlang char charin an sumdawnna an kalpui a, an nupa titi pawh changkang sawtin thawk a phitin kan retheih lai chuan tiin tawngkam an thlah dah ta zeuh zeuh mai. Pawisa an nei a, pawisa an neih miau chuan sumin a leih theih loh hlimna sum avang chuan an nei thei a ni. Vincent te nupa chu an thian Mark te nupa nen lunch an ei ho leh a. Vincent te nupa chuan mihring sa chu paiin Mark te nupa pawn tui an ti khawp mai. Nimahsela Mark chuan eng emaw seh rep seh fuhin an en chiang a, a ngaihna a hre lo hle. Stephanie hi nurse chawl tawh niin a pasal sehrep chu pacemaker a ni tih a hre thuai a. A pasal chu hrilhin Mark chuan Vincent chu dawp ti tiin a titi pui a. Vincent chuan thiam taka sawifiahin Mark erawhin a insawifiahna a pawm tlat lo. Sa dawr nei ve ve an ni a, an mihring sa zawrh atangin Vincent te nupa indawrtu an ngah tawh zawk si a, a ruk takin an in er ru ran tawh a. Tichuan Vincent leh Mark chu an insual ta nge nge a, Vincent chuan Mark beng chu seh tlain na a ti kher mai. Vincent chuan i beng sa tui loh loh nen tiin an tinsan ta a ni. Vincent-a nupa chuan mihring sa zawrh chu an chhunzawm zel a. A hlawk bawk si han bansan ngawt chi ah an ngai tawh lo a ni. An thawmhnaw ah pawh brand changkang sign a chuang chho zel a, sum lu ngai miah loin hlep hlangin sa an zuar thei tawh bawk si. Thingtlang nula berh ve tak, pasal hausa deuh nei in la vei tak ang mai hian an hawi sang vah mai a ni. A awm lo hran lo pawisa an nei miau va, han lungkham vak tur dang an nei lo em a tin a ni. An nupa chuan picnic in an ui an hruai bawk. An bulah chuan vegan pakhat lo kalin yoga a rawn practice vel a. Vincent chuan kan pawisa tur tiin shotgun chu chuh vatin a kap thal tawp mai a ni. Mi thah an hreh si lo, an inthupna a tha bawk si a. An nupa an tangrual phian leh nghal a, kawng lehlamah chuan a nuam ru phian ang an nupa nun hi. Vincent te nupa chu vegan ho festival chhimin an kal ve a, mihring satui zia an hre tawh a, an mitmeng a dik hlei thei tawh lo. Mipa naupang chum tak hmuhin Vincent chil a put ru tlat tawh. Tunah chuan hring ei ang hlauh an ni ta. Nimahsela inngaihtuah fim vatin mipa ngai ang takin an awm ve a. An fanu leh a bialpa Lucas chu hmu thutin an tal buai titih nghal. A chhan chu sadawr nei Vegan Festival-a an tel ve vang chuan a ni. Lucas chuan in awmna hmun tur a ni lo, sa ei a sa sat thin in nih kha tiin a tawngkhum nghek mai a, an fanu pawh a bang bik lo. Vincent te nupa chu inthiar fihlimin Vegan nula chum deuh an hmu a, thah tuma beiin an that leh ta a ni. Zanah chuan mihring sa chanin Vincent chu a buai leh khawp mai. Chutih lai chuan anmahni dawr thang tak police officer chu lo kalin in dawr a eng a, buaina a awm em lo maw tiin an rawn zawt a. Vincent chuan buaina awm lo e, zanah hian hna ka thawk thin a tiin a lo chhang a. Chu police chuan tunlai hian vegan an bo zeuh zeuh a, police lu pawh a hai khawp mai tiin a hrilh a. An inbiak buai laiin a ui chuan a mihring sasah mek kut chu rawn pu chhuakin Vincent a tal buai khawp mai. A ui chu vin taka hauin officer chuan a hmu lo hlauh a. Vincent a vin tak em avang chuan officer pawh chuan a hawsan ta a ni. Vincent chu a nupui nen titiin an thil tih thin chu Vincent chuan tha a ti tawh lo va, a nupui hnenah a at thlak bakah a hlauhawm, Police in min la man chhuak mai ang, tiang chuan kan chungah thil tha lo tak pawh a thleng thei, chuvang chuan kan mualpho hma hian bansan ila a tha ang tia a hrilh lai chuan Lucas chu rawn langin chhun lama a tawng khum avang khan ngaihdam a rawn dil a. Sophie chuan a ho lutuk engah mah ngai duh suh, tawng sual chang a awm ve alawm tiin a hrehawm tihna chhawk a tum a. Nimahsela Vincent thin thawk thutin duh ai chuan vawiinah kha min zah loh mah mah a ni, chuvang chuan haw nghal mai rawh, nang nen hian sawi tur kan nei lo tiin a hnawt chhuak ta a ni. Vincent chuan mihring sa a kan sumdawnna hi eng pawh nei se kan ti tawp ang, kan tan a la pawi dawn tiin an nu a hrilh a, mihring sa zawrh chu a duh tawh lo a ni. A tukah chuan anmahni dawrtu rigu ve tak hnenah chuan zo vawksa kan nei tawh lo. A chhan chu SEDP an sem thei lo va, vawk vulh tum tam tak Zoramah an buai a, a tih ngaihna a awm thlawt lo. Min lo hrethiam dawn a nia. SEDP a vawk thlang hoin nuaih thum an dawng hunah vawk an vul ang a, chu hunah chuan kan zuar leh thei chiah ang tiin an lo hrilh a. Anmahni dawr tumnu chuan thil dang engmah lei loin dawr chu a chhuahsan ta a ni. A nupui chuan kha tuman min dawr duh tawh lovang, kan hming than ve berna kan zo vawk kan zawrh tawh loh chuan retheih bak hma bak kan nei lo, zuar leh mai ang tiin an pa chu an titi pui a. Nimahsela Vincent chuan a duh tawh loh avangin ti tauvin dawr a chhuahsan leh ta. Sophie chuan dawr nghakin vegan ho an lo lang a, an dawr chu suasam an tum a ni. Sophie chu phuar betin thah an tum a, nimahsela Vincent chu lo langin a nupui chu rawn chhan chhuakin vegan ho chu a rawn that fai vek mai. Scene tawp berah chuan Vincent te nupa court ah an inlan a, Mark te nupa khan lo report in Mark chuan Vincent mizia chu thuneitute hmaah chuan thuhretu ah tangin a sawi a, Vincent te nupa chuan mi 30 aia tlem lo thatin thiam loh chantir an ni a, a tawp ta a ni.